Pu Zohmangaia thil tawn, Ziaktu Zonunsiama Ralte. Pu Zohmangaia, mnf returnee na thil tawn a sawi. Ramhuai hi nawm ngei a, thlahrang erawh hi chu a nawm leh awm loh ka chiang hauh lo. Mitthi thlarau hi kan kiangah lo kal se, keinin lo hmui la a hrang kan ti mai dawn a. Mahse hrang chi em aw ka ti mai mai thin. Tin, mitthi thlarau hi he khawvelah hian an awm ve ngei em tih pawh hriat chian a ni lo va, ramhuai erawh hi chun awm ngei tih ka chiang a ni. Tiin mnf sipai an tan lai an ram mut chanchin fiamthu nena chawhpawlh chunga sawi hnuin thu tak deuhin a thupui a rawn thlak a. Kan nu nena kan inneih hlim, kan indan tir a ka thil tawn mak ka ti em em mai ka han hrilh teng che u. Chutih lai chuan hemi vengah tho hian kan khawsa tawh a, mahse hmar veng chuan hnuaia mi inlua kan khawsak lai a ni. A ni tak kha ka hre chiang tawh lo va, mahse ruang hialin a zui avangin a thla kha chu ka la hre chiang khawp mai. Pawl kut thla chawhnu lam khaw vawh vin tuk lai a ni. Kan nu in nau thla thum mi pai mek a, a hrisel lo em avangin inchhung sek rek em chu ka khawih phal lo mahse rit chawiah chauh tal zawng awl ka tum hram hram thin a. Chutih lai chuan tui a harsat em avangin tuikhur pawh ka ang hneh thin hle a, zanlai pelh thleng tui ka nghakin an thu thup thin a. Nghah chhung a rei thin em avangin kei chuan zing dar thum velah mi mut reh laiin ka chawi mai thin. Tum khat chu dar thum velah bawk tui chawi turin ka chhuak a. Chumi tum chuan engvang teh kher nge mawni Tiau chhumin leilung a bawh chuai a, khawvawt a ti zual nasa si a, ka khur ka khur mai a ni. Tuikhur ka thlen chuan tuitling sa lo awm hauh lo leh nghal a, vawt ti takin tui chu ka thal a, ka nghak leh thin a. Ka nghah chhung chuan ka hawi ka hawi a, thil danglam engmah ka hmu lo va, a reh hian a reh duk mai a, rannung hram ri tak ngial pawh hriat tur a awm lo. A chhan puh tur awm hauh si lovin ka awm a nuam lo riau mai a, tuikhur lah chu a hna chak lo nasa mai si, ka hawi ka hawi mai a. Tuikhur atanga in lo hnai ber hi pen sawmnga vel bawr a nih ka ring. Chu in atang chuan ṭining khak ri thawm a rawn chhuak a, zan dang chu ni se ka huphurh hle ngei ang, mahse chumi tum chuan ka awm a nawm loh em avangin Tui chawi tur lo kal ve tur chu huphurhna ka nei lo. Reilo teah hmeichhe naupang kawr fual sen ha, bucket te sen chhip chhuan hi chu in atang chuan a rawn khawng khawbai chhuak lauh lauh a. An tunu nih ngei ka ring a, tiau chhum a zin chuai avangin a hmel erawh ka lo hmu chiang thei lo. Ka rilru te tein a nu nen an nih loh pawhin a pi nen tui an rawn chawi ve dawn a ni ngei ang ka lo ti a. Chu hmeichhe naupang chu muang changin a rawn khawng khaw bai phei a, ka rin angin rawn zui tun awm mai hauh lo va. Mak ti deuh taka ka lo thlir veng veng lai, chu hmeichhe naupang nena kan inkar chu pen 20 lo liam a ni tawh lovang tih chuan chawp leh chilin a bo ta hmiah mai. Kha kha ka thil mak tawn vawi khatna a ni a, khami tum ang reng renga ka hlauh nasat leh ka hmul thi din nasat kha ka la hre ngai lo. Chu thil ka tawn atanga rei lo te, kar khat tha awr a liam ang tih chuan ka mak tih ti zual turin chu in atang chuan nu ber ruang a chhuak zui leh ta nghal a. Hun rei tak chhung chu ka thil tawn chuan ka rilru ti hrehawm hle nghe nghe ni. Pa nih tawh hnu leh tlai khaw hnua mnf sipai atang kha ka ni a. Ramhnuai ka tal chhung kha midangte angin rei ve lem lo mah se, thil mak tak tak erawh ka tawng hnem khawp mai. Mnf sipaia ka tan dawn khan kan nuin a rem ti lo nasa mai a. Mahse ka rilruah ram leh hnam tana ka mipat puiten an nun an chan ruih ruih lai a, mahni inlum a lo tawm sen reng bik kha ka inthiam thei lo va. Ka nupui fanaute chu ka pa hnenah hnutchhiahin ram leh hnam tan tiin ka ram mu ve ta rawih mai a ni. Kum chan ve lai sipaiah chuan ka han tang ve a, chutih chhung chuan ka nupui fanaute nen vawi khat chiah kan inhmu a. Chumi kan inhmuh tum chuan ka nu leh pa te nen lam ka nupui fanaute chuan ka kal len rem ti lovin min chelh ben tum nasa mai a, mahse min dang bet zo ta chuang lo. In ka chhuahsan leh atanga thla khat hnu vel a ni. Zan khat chu khuaah kan riak a. Chumi zan chuan ka lung a leng em em mai a. Min thlahlel ngawih ngawih tu ka nupui fanau te chu ka mitthla an lang vawng vawng a. Anmahni ngaihtuah rauh rauh chung chuan ka lo muhil ta a. Pen thawm hian min ti harh a, chutih hun chu zan lai vel a ni. Ka han hawi chhuak a, indung zui a, kawrfual dum ha vei tawn sek mai hi ka va hmu ta a. Ka han ngaihtuah thin a, ka riahna te chhungkuaah chuan chutiang mi an awm leh awm loh ka hre der mai si lo va. A lan danah nula nih ka ring thla rawk a, Eng a awm lo vangin a hmel erawh ka hmu thei der lo va. An chhung zinga mi tu emaw lo nih tak hlauhin tih thu ah thawm ka chhuah duh lo va. Che sawn hlek lovin a vei tawn chen chu ka thlir ru reng a, rilru hahna eng emaw nei a nih te ka ring a. A vei rei tak em avangin thawm chu ka chhuah lui ta a, ka khuh kharh a, ka aw ka thian a. Chu veleh vei lai chu ding chawt a, ka lam panin a rawn kal a. A sam zawng zawng a hmai khuh a thlak vek avangin a hmel ka hmu thei hauh lo. Mihring a nih rinna nei tawh lo mai la, ka kiang hnai te a ka thianpa mut ve vangin ka hlau em em hran lo. Ka hmul thi erawh chu ding ur ur a. Chhuata mu ka nih vangin ka vei lam chiah chuan a rawn ding a. Muang changin ka hnaih te ah min hnung chhawn zawng chuan a rawn thu ta a. Kan inkar hlat zawng chu khap khat tha awrh chauh a ni ngei ang. Chutah zet chuan ka hlau ve ta hle mai a. A sam chu sei hnuang a, a inthuamna lah chu dum vek hi ni leh nghal a, a mihring lo hle in ka hria ni. Che hlek lovin ka kiangah chuan a thu ta reng a. Ka huaisenna leh dawhtheihna in a tlin ta ngang lo va, ka kianga mu ka thianpa chu kaihharh tumin ka han inlet thawk a. Chutih rual rual chuan inneitupa zan zung tur khum atangin a rawn tum thla ve chiah a. Ka thianpa pawh chu kai harh duh ta lovin ka han hawi let a, ka kianga thu chu hmuh tur a lo awm ta reng reng lo a ni. A hnua ka chhungte hnena ka sawi tum chuan kan nu chuan, Ka thla nih kha, ka ngai em che a ka rawn tlawh che nih kha, a ti a. Tun thleng hian a fiamthu nge thutak tih ka la hre ta lo. Pathian a awm a, ramhuai te pawn awm ngei a ni tih ka thil tawn atang hian kei chuan ka hria a. Pathian a awm ngei a ni tih leh chawp leh chilin min tanpui a, ka nunna min chhanhim sak tawh a ni tih hi sawi nuam ka tih fo thin a ni a, inkiangah pawh hian ka sawi chak tlat mai. Ramhnuaia kan awm laia thil thleng a ni. Kan thianpa pakhat sap biak liana Pathian awm ring hauh lo hi awm a. Sipai nena kan inkah dawna kan puten tawngtai lai te hian a mit a chhing ve duh ngai hauh lo va. Kan tawngtai a hmuh te hian hmuh theih loh te hi inbia in be mai a, keini hmuh theih te ngei pawh min biak that peih loh chang a tam tehlul nen a ti fo thin. A ni ngaihdanah chuan mihring te hi ramsa te ang bawka thlarau nei lo kan ni a, thihna pawh hi a ni tan chuan tawp hlenna a ni. Thihna chu hlau hauh lo va, hremhmun a tlakna tur ka nei lo ve, a ti mai thin. Chutiang chu ni mah se a mihring mihrinna erawh mi tha tak a ni thung. Camp a kan awm lai a ni a, zan khat chu zan laiah ka harh a, ka zan zung tur ka tho chu ka darah hian thil rit tak hian min rawn chuan thut a. A ri em avangin leh a nat em avangin ka tlu leh nghal hnawk a. Ka thawk that theih bawk si lo vangin ka mang ang hle a. Ka thiante hnena tanpuina dil tur em pawn aw ka chhuah thei lo. Thi mai dawnin ka inhria ka mang ang em em mai a. Ka mang an vawr tawpah tawngtaina chang ka hre ta hlauh mai. Lalpa, min tanpui rawh tih bak ka sawi thei lo. Chu thu ka sawi zo chiah chu chiang em em hian aw ka hre ta a. I hnaih ber a mu kha va pan la, a chungah i dara chuang kha va thing thla rawh tih chu ni. Ka theih tawp tak meuh meuh chhuahin ka vak phei a. Ka thlen phei chuan ka tha tawp chhuahin ka dara chuang chu paihthlak ngei tumin ka thing ta a. Hun eng emaw ti chhung ka tha tawp tak meuh chhuah ka beih hnu chuan ka paihthla thei ta. A tla chiah chu char char sawm ve ve ka dar tawn tawn ah chhuang ta se, chumi lak thlak ang huai chu nih ka ring. Ka tlukna hmunah chuan ka mu hle hle a, rei vak lo hnuah chuan ka mutna ah chuan ka insawn phei ta a. Ka chauh em avangin ka lo muhil thuai a, ka thiante thawm chuan min ti harh ta. Ka thil hmuh chu mak ka ti kher mai. Ka piah mai a mu sap Biakliana chu an lo buaipui laih laih a. A thawk that theih loh avangin a awmah ten nam a, chutiang reng reng chuan kan buaipui tlaivar a, a tuk tuk thuan ei hmain a chat thla ta a ni. Zana ka thil tawn chu ka thiante hnenah chuan ka sawi chhuak duh hauh lo va, Sap Biakliana chu ka thah ang hial a ngaih theih nia ka hriat vang a ni. Keimah pawh ka inthiam lo hle nghe nghe. Ka thil tawn chuan ka rilru khawih hle mai a, Pathianah a harhtharna ka chan phah ta hial reng a ni. Tun hnu hian ka ngaihtuah mai mai thin a, Sap Biakliana kha ringtu ni ve sela chuan aw khan a chungah ka dar a chuang kha paih thla turin min tih ka ring lo va. Tin, a chunga ka thinthlak khan Biakliana khan kan rin Pathian ring vein a tanpuina dil ve ta sela, keimah ang thovin a tanpui ve ka ring tlat a ni. Pathianah harh tharna ka chang ka tih tawh kha. Chu tak chu ramhuai awmzia min hrilh hretu ni leh ta zel a. Mahse tanpuitu Pathian ka nei tih ka inhriat chian em avangin ka ramhuai hmuh te chu hlauhna ka nei tawh ngai lo. Ramhnuaia kan awm laia thil thleng bawk a ni a. Zan khat chu ka mutui lai aw hian min rawn ko harh a, ka hming ngeiin a ni min rawn koh. Ka han tho chhuak chu ka kiangah hian pa te reuh te, mitmu pawng zet, hnar te reuh te, hmui pan zet hi lo kal a. Zo hmangaih, i duh duh min dil rawh ka peng che, a ti a. Nang hian maw, Pathian pawh i ni lova, ka duh zawng min pek tur pakhat mai nei lo, tiin ka chhang a, min kalsan turin ka ti a. Ka kianga mu chuan, Engthu ngei sawi a, zan lai laiah i va thinrim hmel ve, a rawn ti a. Chutih lai chuan ka ramhuai hmuh chu ka hmuh phak loh thim chinah a pil bo hman chiah a. Ka thianpa hnenah chuan eng thu mah ka sawi duh ta rih lo va, a tukah ka sawi chhuak ta chauh a ni. Khami tum pawh khan min tanpui turin Pathian a awm tih lo theihnghilh ila chuan kha ramhuai khan min hlau lovin khati mai awlsam kha chuan min kalsan maiin ka ring hauh lo.